mấy pui pasal tha rang ruma season 2 ziak tu Vincent pachuau bung som thum le palina bung masalama khan rang ruma tele ke nu ka te mi pasari khan an per ta ron son ve ngot tu lal thang ki makhua dongjol khua lutin an ni la khaneng te vaka an lo ngai lovani yang chu an thuin mu fu lo chowin an pasal tha pani te zinga mi pakhat ngam vela kha ke nu kanin malbeya chowin at hatta der mayani kha enge thlengzel don in ngai thatiang ke nu ka che dan nal lu tu ka wang chuan dongjol tlangwal te po chu an ka hau mai lal thang ki mamak tilu tuk chuan soi tu reng a khelo a pasal tha athara vina chua san mek lam chu amel ngor ringot ngam vela la chu atluk na hmuna chuan tal churin atal zoi tiala azal zuita ani chu vele pasal tha pakhat zo khwal to na ron pen chuak thuain khoi nge kalom pa thi sen man ba chu keima ngein kan thinga nge tin ke nu ka chu aron ma chon ve ta rang ru ma chuan e khai thatharin kan tiang chu le ani zong nau pang alania azona pasal thalu khai tir ngot chu adik love aron tia athu soidan chuan khwal to na chu atiner sak mai niang miang nang kada that zawa che hun tha ala tam dona lom ti in nain hera rang rumalam hoi chuan ding kak ta ha mai ama chon tur chu ahu phur lo hle ti amela alang chiang viau bok rang ruma chuan kol nam le chem kom chu humin amel kalmaya kwal to na chuan khale ti thot pain a chem chu aron vai kwal thua ka rang ruma chu alo eu zok amai thoi thua kina thopei fur maya rang taka ding mar le ngalin I thel tlat anti thum tata kwal to na chuan a chem chu aron vai chuak zui le azat mai a chem koma lo dangin a kol nam mor zum chuan a oma nawak lovina lo nor zawa a thi ve ta sar mai ti khan sikhat atia kwal to na chuan arun hle ni turani mai che hian ti le ron bo pop chu arwala rang rumal chuan a chem kom le a kol nam lo dan tleu zung pa in atol reta kwal to na a chem aron vai le chia chu lo kun zokin azak noya dok tlang zok chumi pa chuan tai bor atai sakta kwal to na chu ip zokin atai bor chu a hup ngal wat rang rumal chuan ron in herle pa in sini an tilea ani lal thang ki ma po arin angin thil a thleng ta silo amang ang tan ta deu tuna po alanda na apasal tha chu chaklo zo ka tang le don ni in na lang bok si aruk tak chuan a thin rim tak zet chunga kwal pasal tha de chu ne tu po ni sela andama akhua chua san tir chu atum tami alo rang ruma chuan khatia sini ba chung khan kan du tok mai don em ni si thum na chu idin pui zo to don mi alovania atia kwal to na chuan atop ka thlen ngam lo na tura ka zuang lut ngai lo ti le na nei lowang mai ron che chua chu arwala a chem chu aron vai thla fur mai rang ruma chulo in heraza vin pen kha nung tola in ring zetin amel zui ran bok kwal to na chuan vir zok pa in na chem chu aron vai chuak puata a chem vai chulo dan nani ti a riat rual chuan chuk zongin a thai thla zui le puat bok rang lu tukin chu a vai chole rang ruma po chu a che sual teu hle kwal to na chem thai thla kha ip zok pa lo pum pelin ron vai chole chia kha tol nun dor pa in aban vai chu chem mor riamin aban rek bul aron tai kak ve man tlat kwal to na poina chem mor in a tai fu ti riain ti khan sikhat aron ti ve ta rang ruma chuan nui sak pa in khoi nge ke ve to ti le bo arwal ve ta akol nam le chem kom vir zok pa han vai chuak puat mai chu arang bok nen in ven ki mahar hle ani yang tha atha meu chuan khwal to na taksa chu mun nga la ya khap chen zetin akak hlai to tuar zuaw deuh tan phei chuan tluk pui der chi ani to nge yang
Rang ruma chuan khual to na hliam chu han mel zau pain sisari atia chuta le rin lo lutuk main lal thang ki ma chuan tlangwal te u bo ro ule aron ti thut mai dongzol tlangwal te chu an lal thu soyan ria chuan che ngal phatin rang ruma te ho chu an riam nen an bo ngal mia maya chuti line wal upa sela le ke nu ka te po an om mai bik lo rang ruma bo tu te zinga zuang lutin virzok zok pain an riam chu an vai kwal puat mai dongzol tlangwal te chu tre thatin an thal phak bok ke nu ka chuan kanin thiar fi hlim photangai ke ni ho chau tan chuan tamma ma ani atia midang po chuan di kan ti hle ma se han tol chu ngal mai na tur kha om tlat lovani an vai kuak chopangai ngei don ti po an jiang viau o me chuta rang ruma chuan ka hnunga min ron zuyang cheu tin malam chu abo phei ta a akol nam le chem kom vai zok chung chuan ma son zela midang te point riam chu zok chung zelin an hnunga an tol ve ret bok an tol na lam chu an thal phok maya tu man an ron vai fu theiri tlat lovani chuta dongzol tlangwal pakhat chuan kha tol chua an tumania aron tia ama aya warle na sign an ron bo le chuta zet chuan tol zel na khuwa akori talo mani inven chuan na ber anilo thei talova wal upa sela po thisalina bual nuaw to wal upa chakle huai sen nani zuya alang chiang hle anaw te chu aveng ve zat theani ke nu ka chuan wal upa sela matanga ron sa tum chu muin rang zetin na tol pheya chu paina chema vai thak ma chuan kol namin a hrok zona alo vai kwal khala rokau hokin chu pa chu a thing ngal nok chuta kha o keima ke rang fa pa ke nu ka kaninga ye tile akol nam vai chunga bo chu arwal ta anuan tlangwal panian thlop vele ngal zat bok ke nu ka mazon chu ako hok mai min ron zui ro ti tuar pa in na bo zui zela ani rang ruma point amazon vai ko hok chung chuan ma son ve zel anung zang le ban bulvel chu aliam venwal to tutiangin ke nu ka te po chu an him kim bik lo an mazon ve chu vai thal top zelin man son zela ato pa zong ke nu ka chu ain vai chuak theita chak taka in le in kara dok thangalin anunga an tlangwal pahni le wal upa sela nan ron zui ve boka an hnung le a dongzol tlangwal te poin an ron zui ve ngal bok heti lai hian rang ruma te ero chu an la invite chuak ve lo dewa an ni lam hi an buk deu wangin chu ti maya invite chuak thei kha ani tlat lovani tamhne viau lo phei selang chuan an tol chuak dai thoang rang ruma hnunga chuan tlangwal pani lo vir ve zakin an ma po chu akot sak hle dongzol tlangwal pakhat chem ron vai chu rang ruma chuan lo vai let popin asir le lamami chu a chem komin lo dang tlewa asa let pa kut per lop chung chuan rang ruma hnunga tan kho ve mong kon tlangwal pakhat chuan adula alo sat ve sia bok tre tuarin chu pa chu atlu nok mai anung chia oma trian pa po chuan rang ruma sir le namatanga ron sat tu chem chu tol phei zok pa in nalo danga chumi rual deuh tho chuan rang ruma na chem kom chu aron vai kwal puata chu pa rok chu kau hokina thal zui top an ma chuan tlangwal pathum vel bak an om to lo arwala bo thutin an vai thurwal thota malama chuan an dok chuak ve ta tlan ngal puatin ke nu ka de liam thlang na pia dewa chuan an liam thave ta dai lampanin an dok thla zuai mai an chak par boka karlova dai thlengin ram lama an tlan liam ngal puata an hnunga tuan om mi alovero chu makan ti hle khatia ke nu ka de tlan liam po kha inding to ber an tlan pel chia chu an mani tu te an let le dia ka rang ruma te tlan ta po khatu manan zui lo a chan po an wal upain zui ri lo tura aw tuar wangani anin be chung khan dongzol tlangwal somni velan tlumana liampui tuar po som tha zet an ombok liampui em ni lo liam satlia tuaran tam hle
tin nan ni rang ruma te po asar hulai nan tlan thei mai po zanan man thlen huna meu chuan an tlan zui zel thei vek arin omlo lal thang ki ma chuan atlang wal te tluphung mai chu mak ti taka mel vung vungin mi pasari leksul nuatan chuan turu lam deu ati ni ngei turani chek lukin wal upanena inaw te ruang kha seng hoi ula in hliam te kha in enkol zet nuwa zuyang cheu liaman nei ve hlom tho wang nan sak vak thei don lo ti achianga in phale thei mayang nangma ni lam in enkol masak a tha e atia walu pa po bunga tin tlangwal te ho chu an ti tur asem zui zung bok rang ruma tele ke nu ka te po arang ve tlan zui charin an ram chin thlen thuai chu an tuma tu nei lovin langri ma sela an ron le ngei chu an ring thewani an hliam te po ngai sak na huna hlei theilo tlan pa in ram muldam loyan ang chu pot zu thotin an tlan zui zela thui tok fangan tlan nuwa chuan wal upa sela chuan khaile heta hian chol zokang o atia ding nan thozui huam mai an ram mul po zu te po chunwai somnok nokin an hliam la ya chuan an tui nei anga in sorin ma nia in sor thelo lai te chu in sor sakin an in bel sak loma tuam vek sen hlom ni heksu an hliam lian zual deuh te chu an diarin an tuam ve nok aringot anin chin fel zo nuwa chuan calciumin ni po atlalek lek towa wal upa sela chuan ruma te enge mo an chin yang le kan liam lai khan an la liam velova an ni an che fu lo mayang kati atia ke nu ka chuan an liam ve em khang ho zinga khan ka u dang zo tur tu ma an omlo alo ti mia thung rang ruma te po hliam an nei ven nuala wangin thui khat tak an tlan nuwa chuan an hliam te buai puin ram huldam doi te zongin an hliama chuan atui te sorin a then lai an nuai som sa chuan bela tlangwal pakhat zok dur liana chu a hliam ana de uriau maya chu chen atlan ve thei chuan a chhel zia po atilang chiang viau o me rang rumana dura ikal thengem ati po chuan kal thei mayang alati ve fana rang ruma chuan eng po ni sela I hliam ka kan thiam anga kan chil ve phot lo chuan thi chhuwa ka re don lo tlat ti in tlangwal pakhat zok chu sin takanang lai turin natia an cholna kianga chuan tuya mai lo wangin chang el chu fik mokina tui chu an sora chu chuan a hliam muam ma chu silfain nang sin thatak an lai chuan anak hliam kut pha chen zet chu an chil ta rin ai takin an chil fu le ngal ram muldam doen wai som chu bel nan tlo rin adiar chuan tuan zuya hetiang an song bol chung hian ner khat po an ner e ilo anin pe nuwa chuan muam dak chung vel han so le in chumi nuwa chuan kal zayan rel le ta durangai chang chung zel chuan an kala an ni point ron tuan nei ingei an rina wangin an ram wal chin chu thlen thuai an du ani ke nu gale walu pa te khan an ngai tu ave viau ngein an ringa ma se tun din huna chuan khoilama ngen po an riat lo wangin chin in riat ton dan ri lo tlat khuala ni sela athim don ruai to mei charan mamo don ti ria in mei cher tur mel tanang tin kalpa chuan an dap khom zuita ani timjinga mei cher nen chuan kale parin an rin ai takin dura po chu akal theya amal puya hliam te phei chu hello ang mia in a the ani rang ruma point makati kher mai dongzo lal thang ki ma chuan alal in tuala atlangwal ding thap te chu han melin khaile voin lama thil thleng chu soi ngai lovin kan hmu veka kan pasal thale kan unau te min tha sak tu te khan nung damin an khuan thleng turani lo liam kol pheng phungan ni awangin an sak vut thei don lova rei po an ngai lova amero chu in phak huna tong pong basangam hau suang cheu an theina chu kan hmu vek kha zuwa mai chian ni lo ti thei ngil mia suang cheu ti in tlangwal ho po chuan lo thum ve huk mai lal bok chuan kan vaya kalchi ani don lo wangin walu pain kal tura ron thlang chua kan cheu tam takalangai lowang taman ni lo kha ti in
valupa chuan som thum thlang chuakin som panga ve in na then le a an liam na hmun an lo wangin a hrangin an liam zui ta ani heti lai hian leng hnot ara khuang trep to a an mi te that takin an man thengem ti chorin thiam har sa takani an ni la chuan mi te an hret chiang lo hle a chu chuan ati huai ve deuh te po ani ma na le valupa sela te po an kal thui tula an hliam te chuan an panga urkai lek to ni in nala votina ron tham le deuh thin ma se chu tiang mai chu poisa viau thei khan ni ri lo tlat ke hnu ka chuan hnung lama hoile zau thina athin rim lutuk chuan lo ngai reng ro karon dai lu le khopang ati mai ani zan lai pel rok thlenga an kal hnuwa po zui tu mel chu an la mulova liam an kol vek baka thi sen khan hlo ve nuala wangin an chaw ve rai to valupa sela chuan an pum hno puaran mamo ti hriain an fai sa chu an chhum mana ngem ti angai tu arau arawa tun thlenga tuan la hriat lo wangin an ron hnai to aring deuh bok si zan kha chu ngei mai chaw chetur kan ni hlei nem le ti in aril ruwa siama anaw te chu kalzel phot mai turin ati zui ta ani an hnu po an thup lem lo an khuwa thlen thuaya thathara nor zui nek chu an tum ber ani top an chaw to bok nen wal upa sela chuan ngoi teu heti chuan kan chaw lutuk do ne thingzara emo mu har deuh na laya chin sek na tur kan mela thang atia an pia deuh loka mong kung lian thatak lam chu panin azara chuan an thumuta ani rang ru mate po an kal thui deuh hnuwa chuan dura chu ape na dul tan tatlat mai rang ru ma chuan man mo lo tur le eng po thleng sela thei to pin an beanga atu le an tor tlan vek mai tur thu te chu a hril mal mala dura thung chuan lal fapa ka hnuk muang mai cheu min kal san jok to mai teu kan vai tor ngot hian om zia nei lo atia ma sela an ni chuan maya kan kal san don reng lo che soi to su an lo ti ve tlat dura zai ngai zel chuan kalin an rin angaron tu le thoman hremai lo chu rang ru ma chuan mak pu ati hle zan lai nai viau to ang tia chuan puk biru deuh hlek pakhat muin ta chuan ani ni mayang ti in ria chu an rot ta dura chuan ama an ven thon wang ani ti chu a heve reng mai si ain thlahung tak zet rang ru ma chu engemaw chen han let lein an hnuwa thup le vek hnuwa puka chuan lutin an thumu ta hloma reilo te a dura chu amu hil ta sak mai a thian te pahnih chuan an veng ani ber me rang ru ma chu chin khat ma ching lova thom angai chang deuh reng bok khowar hnailam dewa chuan thom ar bok zan lama chuan buaina tok lovin khowar hnailam dewa chuan thom ar heta a pukpon lama vak chuak kinan omna lam chu an ron panem ti angai chang rana ma se thom chu aliam tak mai awangin puka chuan let le in ngai thattakin a thumu thale ta ani dongzol wal upale anaw te chuan an mi te an phamai lo chu makan ti hle phak mai anin rina wang man mo du lo khan niya ma se khowar don nai po harala an mei cher eng tak nial eng ma an la mulo chu wal upa chuan karin ai an kal thei hrep chule zakia matelam kha engen chanchin niango atia tlangwal pakhat chuan amak hle mai hliam nei chungin thim hnuaya le nga an thomri wale mei cheri lo tangial po mule hriat kan la nei hau lo chu khoi molaya hian an tombo ni zo kang kati atia wal upa chuan ani arin omviau mai lo tiran kal le ta zela lung ti deuh rep rup nan thlen chuan kol eng tan to in wal upa chuan khaile helaya hian chol zokila kan thlang dewa khuan tuya oma mi pani khan zuk choi ta ula tuk thuan tur buat sai fello loang o atia an chengal sang mai tuk thuan an bar fel nuwa calcium le antum chi atia chuan an pel to lama chuan thom an hreta valupa chuan naw te chu thom dim turatin lung phena chuan an pilbo ngal vek an hnulam chu an bi ta far mai
thom chu lo hnai zelin an thian te thom chu ani lo ti po an chiang to via van nakina chuan an ron lang ta an mi te zinga mi nge an ni ti chu an thei maya lam thum vel lek an kara a omang tia chuan dongzol wal upa chu abi ru na atanga ron chuakin ding ro at sowin omani chuanin thinga lang ti in asilai chuan tin ko fa maya ani po chu that taka ding ve ma in wal upa chuan anaw te chu an riam le thuam zong te lak saka phuar ngal turin na ti ya anaw te po chu an chengal wat ma sila an mi man pathum te zinga mi pakhat chuan a riam lak chu alo phal ta hau lo mai hei hi chu kapang ti peng an nia lak son thei ani lo atia tlangwal chuan mai chuan le ti paina beng hoi soka adul an nek zui le top bok rang ruma chuan adul an nek tu chu rum taka mel sungin I mel ka chin chue atia chu pa chuan chin chiaro du tokin chin chiaro pial ralipan har to don chuang lo atia wal upa chuan zakia mate po tumin kalisia mong o ti in ankal zuita ani heti lai hian ke nu ka telam chu an hu chui tu te chuan nu an hu chiang viau na an ma ni takero chu an hu thei tat lo nakina chuan pakhat hian enteu kan nu zui hi helai tang hian pani vel chau nu ani to tlataka hriat chu atia nu chu uluk taka bi in atira kha chuan pali nu vel kha ani sia ma se nu kal zel chu pani nu chau ni in alang tlat thui fe an zui point pani ai tam nu chu ani theilo ti an chiang ta viau mai pakhat chuan anin thena ni nge yang aron ti ya chu an rin dan ve kani bok ke nu ka te po a u te angai tua wangin zela nelan kir le ta kha ani ya walupa sela chuan kalve tum viau ma sela ke nu kan rang taka khuwa thlentum ula pasal tha te nenin non thok chuak le zok donia minon ngai tua hausu ral nor tur kan nilova ka u te ngai ven mai tur kan ni ati tlata wangin akal ve talovani ke nu ka te pani po film khur taka le dun parin thuilu tukan kal main an ma ni ron tu le thom niom takan ria biru ngalin an thian te an phak an rin lo wangin thomina pel nuwa chuan an kal zui le khuwa sela nu hovin tuk thon an bol zo toang tia chuan an malama bok thom an hrele ta an chak thingkung lian tak phena chuan pil bovin thom lo hnai zel chu an bi dun kar mai reya nilo dongzol wal upa chuan maron hruain an hnunga hrang rumate pathum chu an kut phuar chungin an kal ve boka ke nu ka chuan ka hlau ang ngei mo ma se helam pana eng waron kal nge an niang o atia zela chuan an thina turlam an ron pana ni khu kan pasal tha te hu kan chan chuak nge turani ti in mi eng za nge an ni chu achiar ngau ngawa som panga chi an ni aron ti zoi sap ke nu ka chuan ole nunglama tang khuan phil tu mang o atia thom nei hau lovin an thlang loka dongzol tlangwa liam ta te omna lama chuan an kun thlazui dan mai thui puan kalma chuan an hnung dol tu pani chuan hmule ta ke nu ka chuan bulal lung chu la in chu mi da thlang lam deuh chu han deng risata chu mi te po chuan hoi tharang hle pakhat zok chuan sa zo ani lo mo atia pakhat ve thung chuan sakhi no nin ka ria nim kara kona pilbo chia ka mu alo te ya ke nu ka chuan iwa han do thei mai reve o ti chungina nai riawa an thian te ain an hnung fal viau ta mo tia chuan an thal fang chu an thlo chua tir ta zok mai an tumpo chu an thel lo dun chiang hle an thoka tak thal fang alu awangin an o an chua theilowa pakhat zok chu ko chaklam delina tlu chho noka pakhatero thanglama lum thla in nimzam chia tama wangin rin ai takin alum po chuan thomna chu alwa zela chuan ko chaklam ne ka tlu chu athal fang po do zok pain thanglama athe thavele athe angin an lum thlang nu chu an siam thale nuala ama ang chia siamero chu thei an to lo thungani malampan chuan kal zui le in an mi zui te chuan an thian te chu an ngai sak lo ang reng viawa
tuma hoile ta ngai venan om haulo chuta an hruai tu chu dingin zakia mate chu poitum buai to lo zok mai teang u eta tang hian kholam panila anni po anron kir vele mayang atia anom na tang chuan le to chuang lovin kholam hoinanin hera ankal zui le ta ani ma se thui po an la pen lowang tia pakhat chuan khoya nge thang tlewa te thian dun kha aron tia akiang lokami chuan ni chin dewa khan thang dewa engemo mu an neya an chian ta ni kha ka rian lai kha chuan tlewa khan sakhino te nin ka ria ati kha ania manan tumpo ni ange minon phavele mayang atia walu pa chuan ani chuan pani khalo muang deu ula midang chukal zelang u ti in ankal zuile anwal uparo rel dan chu anma ni zui reng tu de du thu sam ani chiang hle pani chuan vai bel phorin heta hian lo nga kilani mai lom ti in an thua ke nu ka te pani ero chuan an hnai le riau to an ma lokami pani thamuang taka vai bel paktal tal te chu an mel dun kar maya an thian te kal hlat deuh hun chuan nga kani muamda khun chung velan nga nuwa chuan an mi ve lai zinga mi pakhat chuan kan tlewa te pani mai chu enge mu an riat chu le ti balbalin ading chuak chia chu a hroka tak thal fang hi aron tlum po ka a thian pa po chu ek thotin a thut huna alet ve ngal top bok thom chu amang lovin chu mi te pani chu an da thale theita ani an mi tha te ruang chu nuk sonin mu mai thelo tura an da le nuwa chuan sak takin an le ta an sak duan boka karlova an ma mi te thom po chu an hrele theito aman chet anga chet chu har sa to don ti an siang dun hle atla chopa chet lak chu an tum dan ani top to rang rumaron hoilet zok chuan zela pil zau chu amu man ni ngei turani khik sak pa in analutuk tin akerek chu adoma akun zui ngai mai walu pa chuan engthil nge ron ti hlukin rang ruma chuan enge moin min se enge po ka khelo ti in akerek chu adom tlata chutia rang ruma ke dom lai chau an ngai tua lai chuan thal fangaron thlok fura an tlungal phok walu pain bok tura naw te ati meu chuan ke nu ka te pani chuan thal fang pathum ve an chua man tlat an tumla chuan thel hau lo le nga walu paina thal fang ron kalna lama khan kap let ve nga ru ati tua rualin ama po chuan silai chu amet puak to pa fu ero anei lo ani me silai fung khat chau hol chua kan ni boka anaw te zinga thal hum pathum velan om ti lo chu fele chem keng khan ni maya thal hum tu te chuan thu chuaka thal fang ka chua chu an ngam lovani yang an bo ngai chuan an bok zui reng ringot walu pain ngai tuana thar neya rang ru matelma wa phetum chia chu khoilama tanga ron zuang chuak nge ti po riat lovin abul loka ke nu ka chu aron ding chota akol nam chuan hnung lam dar bor aron chun tlum zok mai ate thot anwal upabula mel mading an mu chuan dongzol tlangwal te po ron ding chuakin bo ngal tumin che tan ron la ma se chu ti lai tak chuan thal fang ron thlok le furin pakhat chu alet le top ke nu ka chuan lam panina dok chuak zok mai akol nam chu avai chuak zuai mai bok nan eu zui ora an thal zui phok zela aron zuang lut vele bok ne dongzol tlangwal de chu tam ve zok ma sela ache fu lo zok an tanga an rak thot mai ani an walu pala chu ke nu ka vi na khana dewani yang che tala ve thei mai lo chulai churem changa mangin rang ruma chu ading chuak ve thuta wal upathu chuak then chak lai chu akhu pina maya do zot dak orin athal zui top rang ruma chuna tum zui ngal chora karlo wazal der ke nu ka te point reilo te chungin dongzol tlangwal pathum wak chu an vai thlo zo dia ka pathum te la chuan zam melan putlat to chuta ke nu ka chuan in riam pain in tlom don nge nia in rian te chan ang hi in chang ve du zo ka ti ya dongzol tlangwal te chu zam deuh to ma sela an ai tlem zok laka tlom chu an hre deuh ani yang an riam chu pai mai an la tum bik tlat lo
zela chuan in la khambi ka lo ani don kha ti le do chua zok chu arwala ama lo en reng tu dongzol tlangwal chu avai ngal zok zela chu kun zawin chu pa dula chuan a tai roya sirlama pel zui puat pahni la omte po chu ke hnu ka chuan bo in akol nam chu dinglama tanga vai khamphei zokin rang takina vai let le a dongzol tlangwal pahni chu hnunglama tol dorin an him hramani ma se ke hnu kanan bo zui le tak tak mai chu re an ding thei talo ril bon nuai nan thal de an tlu kim ta ka chuan a u te chu pan nai nan phuarna te chu an phel sak zui mol mola rang ru ma chuan khoya nge ka u se la te lo ti in an kholam pana an kal zui zel thuan ril nuwa chuan muang chang lovin kalan siam zui le ta ani ke hnu ka chuan ma dongzol tlangwal te an om ti a ria a u nera chuan soin thom dima tul thuar hil ngal bok rang ru ma chuan mieng zat vel nge an ni ang lo tin ke hnu ka chuan anin zat velin karing halo ti maya andura chuan lo nui sak pa in min hruai tu te ne ni ti na ni ang mo lo ti in ke hnu ka chu abu ngat mai valupa sela te po an thei anga cha kholam panakal zelin nia van lai zol vela chuan dongzol nina anin rin lai chu an hnai to hle an mani tu re thom chu an hrele zau thina an ram chin thlen phota an la ron zui zelani chuan lo beilet ve chu an tum darani an mani tu te hian anin thlen dara an riat hnuwa khan panga chu nupeng zongin an khomu an tira midang zongin hnukal zel kha an ta kha ania pangan khomuan tirte chuan hnuan hmu mai lo wangin an kal to nalama thui takan let le a mi pahnih lo let areng chu hmu in chu an zui ta ngal wat tui tok tak an kal hnuwa chuan an hma chhaklam deuh sia chuan na tuar tre thot thoman ria a ding chotin nanin mel ka hau mai chu eng thom nge ni ngai na tuar tre thomang ria wa ka riat chu tin pakhat chuan keipo na tuar tre thom ngei nin ka ria halo ti ve bok muang chang lovinan thom riat na lampan turin an kal ta ani chuti lain rang ru mate poin an lampan a thom ron kal chu an ria a rang ru ma chuan chu le engzat nge an ni bi chiang photang o ti in thing phena an pil zui dia ka thom po chu aron nai chak le an bi ruk na thlang dewa chuan mi panga hiron in zuin an hnunglaman bi chian viau po tu ma an hmu tak lowa chuan an thal chu an lek chuak ta fara rang ru mana tuna ati rual chuan ke hnu ka le zela thal fang chu a thlok chuak fur mai chumi zui zat chuan an ma ani an dok chuak ve bok thal fangin mi pahni afu chia chu eu orin an thal dun topa midang te chuan eng thil nge ni ta tirual thotin an hoi chua meu chuan rang ru maten an non bo fu man tlat an riam pu an phor ve ma in an tlufai chu ani deuh der mai pakhatero an zuwa thung rang ru ma chuan khoya nge midang atia chu pa chu angoi tlat angoi tak renga chuan zela chuan soit wairo hun kan nga lovania ti pa athal fang amita chuna hantum chu a hlau ni nge turani tol dorin in thian te an zui ati khur daran dara rang ruma bok chuan engzat nge an ni lo ti le thuwa in chu pa chuan som vel an ni ang ti na lo changa ani le an thleng hlatu angem ti lo zo le in an kalpar par chuan hlatok takan thleng to ang halo ti ya ole ani chuan kalang o ku selate an phak ma phak tumang o rang ruma chuan tin dura lam chu hoya ikal thengem ti zui supin dura po chuan theyang na ka nei to lo alo ti ve tak ta chuan dongzol tlangwal chu phuar chuin an khal sana an duk zui le ta par mai dura po na nei lowang mai na thian terwal chuan a pen para chutiang takatlangwal chhel chu rang ruma chuan angai sang hle reilo te an mi te hnu po hmu in rang rumaril ruman mo to lutuk su atlanin atlana ni ber anau te ho chu hliam nei ve kan ni ti a thei ngil ta nge ni ama poina hliam te chu a hrechang to lowani nge yang nura then le deuh sak thin zelna han hmu chuan
Lal fapa antura hitle min karon muan pui dewanga lovakal masatamay seu aron dita rang rumasuan. Kalau kal sak dewani mo, zoi deu lakin kan pen to donia mahan ruai ve to teu. Kei hi kal chin to kalau thiam thin lovani atia. Zela chuan wi sang chungin nuka nangin ma chuan ruai mai la atia. Ti chuan ke nuka po chuan engma soilovin ma chu a ruai zuya ani po akal muang bik lem lo. Ndura po atrian te pot muang tua han ni chun nuam lo ati hle akal sau to mai. Tui khat tak an kal nuwa chuan an malama silai puak thuai thom ria in an sak zual sawa. Chu chuan dura po chu ati chak thar nge ni atrian te chu awum phazar azar. Nakina chuan trong lau thom ria in thlibeng fu deuh chang chuan trong po chuan rephato. Rang ruma chuan kan hlat lutuk to lo tle min in thla dul le deuh lokang o. Ha lutuk chuan ral nor hau tak lutuk palange ti in an pen chuan timuang ta dewa. Tia wal upa sela te kal zel ta kha. An ram chin an dai lut fel orang tia an hnung lama tangin an ron kap ta wal upa sela chuan. Tak zet zeu chuan khoi nge ngam le ngam chu inin chimi thak lo loang o tina kap zui ta an mani ram wal chin ani to boka tlan zui zel chu atum to lo. Asilai chu so le sok sokin an ron ka masak bera an ron ka thoi naw chu mel zokin. Ani po athal kuai na lo in ring to hle ti a mu chuan anui saka. Atam thei ang ber thi pui tumin asilai chu akap zui le thuai mai. Dongzol tlangwal om mun son tum ron tlan chuak chia chu aleng lopa che zui tura to lo. Ron kap let ve ma sela pen turan ne thato e ma wangin ka fu mai thei nek lo le. Wal upa sela chuan in thivek don in dailo tur ram ri in don pelta tina lia maya asilai chu akap puak le thuai bok. Hei tak hi ani rala tonga rang rumate poina an lo riat kha. Rang rumate chu silai puak in dot zat mai an riat le ta ka chuan an man mo tak zet. An walu pa te ka pahni chau an ni awangin mi som vel ma chhon tur chuan ngai tua le maya. Rang ruma man mo lu tuk chuan. Min ron mai ro ti na dok chuak zoka ke nu kana zui ve ngal bok. Zela po chuan atlan lai ding mevin an lal fapa te pahni tlan liam tur chu athlir wanga. Nang ni pahni ang lal fapa hi om ve takang mo. Lal fapa tam tak chu khot chu ngain vai vung vel bak eng ma an ti lo lain. Nang ni te ero in tlangwal te kiang aral mato ngain tangzat asat the ni si tin chuang takina en liama. Chu ta thian te lam chu hoin thei top chuang o. Kan lal fapa te main an mi te tan man ruai ngamania. An kaisa veng zo ngei turin o niyang atia. Chu thu chuan chakna apetai moti turin an duk pur mai. Tin rang rumate unaw po ka an chak par boka. An malo ka inral sai mek te po chu an nai chak le. Rang ruma chu ding datin akia ke nu karon dinga. An malo ka thing tuluang in pen na mang tlangwal pathum te chu kokin. An ni pathum sok an da that masak berangai. An zinga silai hum om chunan nitlat. Kan da that chuan konga kodua to ngatia ke nu ka po chu abungat ngat mai. Adar ba chu la thlain thal fanga met bet ngala. Film khur takatol ma le in athal chu kuai kul pop. Uluk taka atin wang nuwa chuan athal chu athla zui fur maya. Athal fang chuan adok chuak zui puat mai. Thal fang thlok phei chuan silai hum tu chu atuk matanga akalor zok khopina bathil tapoka. Zoi noka silai chu thlawin asir lama on ruai. Thori bor chungina let top. Thi sualin ake chu aleng zui ai mai. Atrian te makti chuan. Enga tinge an ti dun thota. Thalfang ron thloka an hulova an thian pa chunga chuan enge thlengan remai lovani. Ke nu ka dok chuak po kha amika patluk nok rual deuh tho khan chulai mun chu athleng pheya. Atrian te panin makti tak an thian pan mel he holai chu zuan chilin pakhat chu luwai nop khopina sata. Pakhat zok chu tre that ma sila atre zui reilo. Ke nu ka chuan athal fangin a ira avit chho zui poka.
mengko kina tal zui ai mai rang ruma po ke nu ka che na thang deu thing phena tom chu zuan chil thu tin lu wai no pina sa ta a thang lam khat vel le ka tan hun rem pa lama chuan lum thla zui topin thut chua pa a chem ko ma han vai kwal pop mai chu pa rok chu akau hak thori borin azal tariai riai mai dongzol tlangwal te chu anin aw le lang thina wal upa se la poina ron vau le lang thin bok tuna chuan dongzol tlangwal te chu panga chau an ni ta zela te ron thleng ve chuan pakha chu hnung lama tangin an ron kap ve le ngal zoka ring zetin mel cheho helai thlengin ron pen ngamani mo kan han chimi vek lo te ang cheu ti in aron tlan phei puat mai dongzol tlangwal te chuan hnung lama aw thoma wang chuan an hoile ngala an lampan ron tlan mek tlangwal pathum te chu an muwa ma chon mai lo chu an tan kong dang om to hek su nung lama ron tlan te ma chon tura anin siam lem tran chia tia chuan an sir lama tangin rang ruma le ke nu ka an ron zuang chuaka an kol nam chu a phet chuak dun ngal zok bok dongzol tlangwal pakha chu trek thotina thal zui top ke nu ka chuan ma sa tuma achem ron vai tu zak hnuaya chuan kun lu tin dul kau hok khopina han taya rang taka in her paina kol nam chu avai kwa le puat chu pa lu chu wai ngal op mai ani rang ruma po papakhata vai thu zo chia chu zela telama tlan chuwa tum pakhat chu chem kom chuan han voma chem kom riam lam chu abeka chuan be chatin a mor zum kwai lai chu abek pong la ya zung thum bok vel lai alu thai bok chu pa chu meng ko kin abeka rang ruma chem kom ta ngur chu po thlak tuma akuta lek chho chia chu zela chuan om kau hok khopina ron sa ta thing thi zui nokina ang zui chap mai ani valu pa se la ron thleng phei vele in dongzol tlangwala ding thei om chhun chu ron tlo thutopin amal puya tum zui chor pa chuan kan ramwal thlengin min ron zui ngam mo kanin chimi vekang kati kha tin du tok mai tum lo ari chor mai ani valu pa se la na du tok anga meu chuan anu ka thla lo chau towa rang ruma chuan tikhan kalsanila adam chuak ani point ama in loin buai pui ve mai ro se ti in nan kalsan mia mai ani huwa anin pallu meu chuan zanlai pel ti der to an manin lampo pan lovin zolbu kan pana atuk zinga valu pa sel hovin lal chu an muta chowani tulalal ke rana dongzol ho khoche dana han ria chu angai dana ni hau ulo mai chuan le khotharan ron kai dek ka ram kane ke pertar ka sonen ti veimo keima ngei chu khuwa chuan ka kal donani atia afa te hliam phengphunga mu tel chuan thin rim na ti zual hle tlangau pa hena valu pa deng le chon bi ka ko turin natia anni poron thleng chop chilin lal ke ranga chuan denga bika ko then om loka hian khotharon kain oma dongzol khuwa anin ti ani ome anni chuan kan per taran ron son tat mai selaten an khuwa lura thil om zia zo ta an soi chu thilova ruangin an lo chuaka kan dambal chung thlengin an zui ngam le nga chu tiang takamin ngai nep tu chu keima ngein mai ma biak ka du ani pasal thale tlangwal ka kalpui tur lo buat sai teu atia wal upa denga le bi ka an sangal phat lalpa kan phin dar leu mai donem ni an ron tia ke ranga chuan mai chana han be photila engtia chet lak zui tur nge ti chu achiang maya atia denga chuan lalpa engtika chuwa ngei du tin ke ranga chuan naktipa ni ro se min zui tur te an lo in ma kwa lok theinan ka hril ma sa chewani atia valu pa pani te point lal in chua sanin an thin urna chu an phun pui bal mai tuk chuan bar lai chuan ke nu ka chuan ami mal thila trek mualama kal loka du thuwa soya rang ruma chu alo nui put ke ranga chuan enge apoimo via vem ni khai hliam te pola dam lo kha alo tia poimo khop mai ka tan chuan engemo mipa ka ni anga ka ti fel ngei tur thila omani tina lo changa dar nyangi chuan taite min hruai ve te ka tangkai ngotang alo tiwat nia lam hlaviau lo selang chuani tangkai viau takang
ma se hlat ma wangin me chatan chuan kalwa tha alo tia enge mo an soile nuwa chuan ke ranga chuan tika chuangei tumang rontin ke nu ka chuan kala chiang lo loma mandana zira niang chu tin ke ranga chuan in pani chau chuan kalarem lowang chingnya rualte zinga mi panga tal ruayang che atia ke nu ka pona nial zui lem lo tuk chuan te an bar kham nuwa chuan rang ruma po than porate lo lama fe turin achuak ta ani heti mek lai hian dar lak pasal tha ne zowa chuan an chunga mong kon ho che dan ka apai dam thei tlat lova an lal pa lo kir vele maya an rin la churon kir tik ni om thei bok si lo chu tiang ania wang chuneng tinemo taka phubala nge chu atum nget mia mayani eng tiangin nge phuba chu alak ang ti aro chu arhe mai lo thurwal pui tura du hle an tlangwal te zinga arin tlak a musi lo nikhat aram chuak chu amel riat lem lo in hliam mulau maya abuai pui line in hliam pa thian te churon thlengin an thian pa hliam an han en chuan kal thui chian lo ti an ria ne zo ne na thian pa in khwai ke ni khuwa ai chuan heta tang hin hnai jok via vin kan ringa chu wangin kan thian pai in kholama zon thleng phot maila kan vadu ve mole atia ne zo wa chuan in du chuan kan khuwa chu hla hleine ti to u kan chengal mai don em niya dar lak pasal tha ne zo wa ka ni atia chu pa chuan animo ke hingur he ma ka ni ti in athian te minga soile diat nuwa mong kon khonai deuh khuwa panan tum thuwa soya ne zawa chuan chu tia mong kon khonai deuh han ti ngot chu maka ti ngur he mana han mu chuan ka thu soi chu maki ti ni mo ni riat thiam har viawang mong kon khonai dewa kal ka du chan chu an kho chung chang le an pasal thade chin riat bel ka du wang mai ani atia chu chuan ne zawa beng chu aver zak mai ngoi te hema i soidan manga mong kon kho thatna turi du wang ni lovin ka ria adikem atia ngur hema chuan nui hak pa in an thatna tur lam chu ni lo chiange theini sela leilunga tai 10-5 vek ka du asin abi kan lal fa papang jok phei chu ti in athin rim ti amela po alang chuak hialani ne zawa chuan wai kan rial wa thumun hle mai ti in an khuwa mong kon pasal tha dena an suwa samdan le phubala ka tumdan te chu asoi ta veka ngur hema chuan animo churi chu kan kiang aron kho save maila awa thawm ve mani chau chuan ti theivak inei om silo ke chuan tlangwal za thum chuang engtik lai puwa ruai chhuwa thei ka ne ani atia ne zawa po in ngai tu are ngai lo hle ole ka zuyang cheu ma se hein thian pai kan khuwa en koldam photangai donani hi phur takin atia ngur hema chuan ni in khuwa chu pan phot mayang u tin dar la khuwa lu tur chuan an ruwa manta ngur hema point mong kon chu aron hnai so to hle eng takpal chhuwa kang mo hun le ni liamin lal ke rang le apasal tha te po tlangwal za ni zet ruain dong zol lam chu an pan ta ngau mai karazan ni an ria nu nawril tram hun vela chuan dong zol khuwa chu in pal thlengin kot chua ding khomin ke rang chuan taya walu pa denga le pasal tha sai ka pa chuama man kuwa tenen khuwa kan lu tanga kan thom lo ngai chang ring cheu silai puak thomin riat chuan in ron lut huk don nia tin kho chung lam chuan pan ta khuan handai lu chuan lo en du hle lal ke rang a hian khuala kal rengin lal thuama in bel ngai lova pasal tha in thuamina in thuam mai thi lal in an thlen chuan lu po dil lovin an lut ngal maka lal thang ki mali a khon bol te chuan an zol nei helai in beng bel tura ko mu tu chu an lo thut bial tu au mai ke rang a chuan ti khan heta lut chuak thangin ki mem an ti ngal to nga thang ki ma chuan nur deuh nang chunga lo melin tu chunge moi nia khatianga iron ti ngot mai le alo tia ke rang a chuan tunge kan in riada poimo berlo he khuwa in don din don hian enga min han ril mia alo chule thenom khuwa tur te chu tlo masak tur ani ngai ka khuwa tanga chil chak phak le ka khuwa ila ron din zui le nga chu mai nelovin ka per tar la in la son zui le ta nga la
chu mai du tok lovin katlang wal te karam wal chin pel rokin in ron le nga nang ni hian min nekin cha khrim hrimem ni an ti khal mai chu lal thang ki ma chu atong chuak mai lo an ngoi deuh thap lai chuan an zol ne nu chu ron ding chuak hluai atha tu ka hmuta tin ke rang le rang ru ma chu amel ton che na chuta kiang ro akong dal tu ma an ding chang lowang tin rang ru ma chu ako ka I thal be chuak pasal tha chuan I ming than na ron khu ma ani chu lu sei te tan arsilian alani don ti in chua pa in kati tur ka hlenta ka huna zo to ti in kongka chuan a pen chuak ta dai mai zol ne nu thu soi chuan bo ruak al lu tuk tur po chu a chem dai ri ani yang an ngoi thap chuta lal thang ki ma khon bol zinga mi pakhat ver thera zet mi kuta rul ko zen tum ngar thin upakol sa ta chuan enga nge per tar chu in ron soi sek mai le in tar son le mai lom ni kan pasal tha te kut hlein an han son ve mai ani kha aron ti ya chu chuan an bo ruak chu aron ti tang le tatlat ke ranga chuan kol sa la chu melin per tar om ziai hriaim in fiam na chi ani lova kut hlei thil tia son mai tur la ani heklo in lal tual lai taka hian katar mia mai turasin aron ti chang fak maya upakol sa ta chuan ni tamla liam lova in ron soi towa tokin ti velowem ni aron ti le rama rang ru mangai dana pelta iupat naka za awang chawin kut ka thak lowang che ngoi mia toro aron ti ya thang ki ma chuan ni e katlang wal te thatin kalal tuala nge thi sen in ron suwa kha khala tok lovem ni aron ti vele khangla nga ke ranga chuan du tok lo katlang wal te in lo don son dana kalom hau hleine thi sen chuak le thina thleng kha chu in zo chu ani I khuai ka chia khuwa in om turani an ti tamaya thang ki ma chuan engwang ngot chuan mo lo tin ke ranga chuan min za lo le karam chin min chu pui wangin mong kon khopoi soi that lo zia chu in tem ve nge anga yang atia lal thang ki ma chuan eng khuwa po ni la eng anga lian po ni ula in chia khuwa chu kan ni ngai lowang alo ti ve mak ke ranga chuan wai chu ti loina kan mang don ti na ni mo ti in amel kul maya upa pakhat chuan kholian zok ni wanga ai te zok te chunga in lek viau hero puina ni ngai lovania aron tia ke ranga chuan he thil hero pui du na lamani lo thuoi lo zil na zokani atia lal thang ki mangai dan chu ani thei tat lo an ral nor tur chuan an ai tam fe an ni bak an pasal thale theina san zia a het chiang to hle a ma sila chia khuwa han ni ngot chu apom thei tat lovani chuta kapom thei lovani ron tile mukin chuat lam chu abi ron ru na lal tuala chuan tlangwal enge moza an pung khom ve to bok ke ranga chuan I khomi puite ko khom la an beng hria dai puang chuak ngei turani ati tlat mai thang ki ma chuan chu ai chuan senu pa thi le dar ka choi zo ka nge aron tia ke ranga chuan chu tiang chu ka nga lutuk ka soyang chu ti mai ro chu itlangwal te po ilal tuala an om to chu an ni po chu hril nga lang che atia lal thang ki maril ru chu abuai tak zet to ani chun zom zel tu